kathil ton mak trong kam hi kathiam em lova du thu samin kasoi fia thiam lo mai thei bok milo hre thiam don nia kumsang ni som kum kha nia mizorama setana betu la hloi lai kha nia kei chu thupe kangin lungle kal tura tir kania taida thuve la chuan lungle panin kanin ak chuak ta ni tuma phurnei talo chu katlan chakviu maya zan tlan hi chu alo nuam boka ti chuan reife katlan huwa chuan kongsira mi pa pali le mechia panga hi anoding khoma kutin sui kwalin engemo chia to kan niam o tin kan dinga motora tanga chuakin thianteu engthil nge in tia pui theina chu ka nei em ti pain ka pan pheya an kun reng maya engemoni hi an soi rual pa reng bok ka thu soi chu hriang ponan lang lowa maktia kain reng na chon mi pakhat chu ron hoi phein min pui thelom ithisen kan mamo aron ti tamaya ka phuchiang kher maya ma se chu tiang me tlan chetero ka tumbik lowa ngoi te u fiam thuna chi ni lawania ka ti zo chi achu min pe don nge kan lak sak don che miron ti tamai le hlolam ain thinrim na chu aron chuaka min lak sak thei jon ron laula ka ti ve ta ni mi pakhat ron phei chuan theye ti pain min ne ka tum ngala ampan chu ron vaya kei chuan pen per pain adula chon ka khik ngala akun hnok mai mi pakhat chu ron tlan phei le thutin zuang pain ron pe ta tum chu side pe pain a hmaya ka hnek pok maya ma se thil mak takani thlir tum hnek ang ka ti ber maya ka kut chu anak herasin chuti lai tak chuan motor hi ron tlana enge thilom zia ti pain ron thelta ni kapu kalsan ro min tia motora lutin tlan le kan tum chu anjinga mechia chuan mela kong laka loin ring ro buanei tok don tin ron awa katlan chuak ta ni chiatlang tai ka thleng chu nila mel thatak mai hen milo phara kapu I huai hle mai lo ti boi cheu kha kan nau ten nia I huai zia hi ka fakema kalo phar che ni min ti ta ama ka ti le mai kanin ti boina tangin hlataka katlan towa tun hnuwa po hian khata milo phar le nol mai kha makati na hi ala top hlei thei lowani kamu mang hi amakati zan khat chu kamu manga hian ka ṭhianpa mingte te na leng turin ka chawa anin kongka le tu verte chu aloin hongsa vek sia phur tokin ka ṭhianpa chu ka ko ngala ma se tu ma min chang tu nom lowa kamu manga chuan ka ṭhianpa te chu in chung bungrua vela chuan anlo phui sui hle maya kan hoi kwal vela an chauka chuan mithi kuang hi alo om tlat maya amak ka ti khop maya engwanga mani in chunga mithi kuang te handa chu ni cheumo ka tiril ruwa ti chuan ka bul maya ka ṭhianpa chu alo om reng mai ke chuan engtinge in chunga mithi kuang in da tin ka zota ani chuan heti hiana ti ni I kuang turani kha ti min changa kamu manga chuan karil ru chu lo ha khop maya ka ṭhianpa chuan ileng donem hanmu chin te min tia keipo chu kamu ve maya ma se ka kele lam hi ka thluang tlon leng hlei thei lowa ka khop chuan kuang chu ado pong tlat zel sia voi thum lai chu mi thi kuanga chuan min mut that tira ma se ka khop chuan ado pong zel sia ka leng thlot lowani ka ṭhianpa chuan he kuang hi chu kan sel mayang ileng thlot lowani hi I kuang tur chu nidanga kan ngai tu mai ngai don ani ati ta ni chu tianga ti chuan ka har nga hlol maya amak chu ka ti ve khop mai zana mutlain an thenom nu thla a khumbula alo ding ṭhin kumsom nga pasarya upa graham norton tia kau chu lekha thiam lar taknin Ireland rama po ama hrelo chu an wang hle maya lekha bu po tam tak lo ziak to bok a hring nuna a thil ton te a soi chuana an thenom maya meiche pakhat thla hmu thua soi hian ngai vena hlo hle maya graham soidanin voi khat chu Brixton khopuya ina luwa nipui kholum wang lai takani ti asoya chu tianga kholum takara chuan a kor phelina muwa zanlaya a harmeu chuan a khumbul loka thla chu alo ding ran mai ti asoyani graham chuan ka hlau ema wangin ngun deuh zokin kan thlek zuya kan thenom nu ni ti ka hreta ni ti in asoya heti lai hian in nei tu te chu an zin bo lai takania
thla chuan arum luna chabi chu anei ve ni angain hlau tak chungin hello anti sapa chana chu adong ta hau lova grahama chuan sarwaka kaumlai takania wangin min bengam lawa ka ngaya puan pan lam deuh chu ka sin ngala tonglo chuan ading renga a hrilhtu thla ngei mai ka hlauna chu azual saumaya kawngkhar lampanin akala ngun taka ka enlai chuan minlo mellet ve bok ti asoyani kawngkhar bula thlen chuan thawmpo ni loina bo ta dai maya makati hle mai ni na soya graham chu thla om tak tak ringlo ber ta jinga mi ania he thil dona tang hian thla chu atakin alo om nge ni ti apom ngeta ni graham norton chuan thla om tak tak te chu karing hnel ta cheu maya kamit nge ya ka hmu ni ma se kamit chu kanwai sau sawa engma ni lo kati le nga tani atiani hemizana hian an thanom nu chu adam lo na samaya thingamin anati ahnua chuan a hre chuak le ni mihring pa ngai chu ni lo ka thoron soi tur hi ka ṭhianpa ve berina min hrilania han tham ral mai tan chuan kawi ve dewani khoming hi chu angai ngain ka hmanga mihring hming hi chu ka thlak mai donani ani nang angin karon soi dona phua bel le paipo engma kanei vak don lowani khozol le arawin kar hi kilometer sari niin araw thlendon kem hni vela hian thlan mual hluya om nge ngeya ngai thak anom jok nan le soi suala om lo nan atong tu seng hian karon soi le mai donani midoi zep takani lem lova huaisem takani lem lo bok khozol le arawin kar hi mania kal hi ka hre thei ema achan takpo hi ka hre bik lova araw hi kan kholnuya ni awangin kan la kal phau thina chung khat te po an la om nual ani tum khat chu man mo thlak tak main arawa chuan kal thut angaya keilo chu han kal mai tur chu anom bok si lo in siam sok sokin man mo takin in chu ka chua santa ka chua hian ni chu a chuak or chawani tlang sam kon ka thlen chuan dar sari vel ari towa cholem lo chuan ka kan zela nakin dewa chuan thlan mual hlui chu ka thleng don ta ka hu phur le to hle maya handing khomong hlekin midang kalpui turte anomem tein ka chol ria tuma midang anom tak lawa chuan hre deuh tak chung chuan ka kal le ta ni thlan mual ka thlen chuan kawmchar lama thlan pakhata chuan hmeichhe pakhat hi min hnung chhon zawng hin alo thuwa asam hi alo khui del del maya a thuam hnu hak chu ka hriat hnu ni tlat mai ka hlauna chu tlemin a re deuh engtitia azinga helai hmuna te kaltiin kan beve roi maya min chhang lem hlei lova ngai thalo chu kan kal le ngal maya ka kal turin ka kal pel dona chuan hoile tin a hmel chu kanen le sham peka mai reng chu lo nei lova alo plan vek mai ka hlau tuk chu ka mul thi chu ading sung thei zo kani ka khur zoi maya arang lu tukin ka tlan chenga la kilometer ni lai chu chol mi lo chun ka tlana khuwa ka thlen chuan khoma ka mu nga la ka khuwa chu asik hlu mai bok ka taksa chu thlan tui chuan a bual hu vek boka ka chung ten min boy som ngian hnuwa chuan ka thil ton chu ka soi chuak thei ta ram ani a thla don chu mule malpo ka nei mang lova ka khosik po chuan thla don a o nge tin ka ṭhianpa chuan a thil ton dang lam tak chu min hrilani zo pui ngoa thian ho thil ton mak chu kan khuwa zo pui hi a kho thleng remin hoi thoven pon wam thin hle maya kan khoram hi ala tha hle mai bok tlo po ngai manglo te po ala om hi alani khodanga tanga ranjin vei wak te po hian nuaman tein kan khonom zia hi an soi ve fo thina vokniak zon thla kan mang zo don hnaya arwa tui po in kian lam chu apan tran ta hun chu kal le hretin fawang hun po ren her chuak le tran towa ruwa tui chuan tlem lam chu apan to boka han hoi thoven po anuam tran ta viau mai zan khat chu keini thian ho chu in mu khomin ram chua zai chu kan rel ta kha le chen for kho chia in mani in lama min tom be tir to wang chuan ram chua chu kan phur tlang hle maya kar thar tir te chuak thei tur chuan kan in ruwa man ta ni kan ram chuak don ti in rengin mani chul te ti chuan kan boi hlom ve hle maya
silai zen le amu te siamin kan buai hle bok kar thar chu kan chuang kai ve ta reng maya kan phur tlang to ngei mai kan ram chuana tur hi kan khoming choi tu zo pui ngo a ngei mai ni thotan zinga chuan ma taka thobin cho po chu ma taka kan bara in siam zung zung in kan kholung do chuan kan in ma khom ta ni rei vak lawa chuan ka thian te po chu ron thleng ve maya meizial te hanzole te te in kan kim nuwa chuan zanli riak tur chuan zo pui ngo chu kan pan ta zo pui ngo hi kan khua tang hian chu ma don kal lania kan khoram wachal tlem te chawin zo pui ngo hi an la kalani nia van lai zol do na chuan zo pui ngo chu kan thleng ta ango chu alo chain chura rual rual thing chu alo ding ngir khup maya chhun pachanga po ango chung chu athim chul mai ni mun rem deuh le tuiom hnaina kan thlen chuan ria bu chu kan sual ta reilo te a kan uluk vak lo boka kan zo maya ruata chuan thing te ran phom zung zung in ma siama chuan tui konga siam thong kan ria lu tlaya chuan tuma kan ching lem lo wa ti chuan buk kiang vela chuan chawhme englo kan zong ta zoka chhun lama kan kal chau do boka hemi zana hi chuan kan mu ma hle ani aram chu apui chang boka traw me chher chi inzui dua dua po kha tok chuan hmu tur chu anom bok kan lamu hi lo deuh tia chuan kan ra le lama chuan ram huai lo wa ta niang chu thing te chu atluri le thuai thuai thina achang le anin ko ve nge ni an kuk le roi roi thina ra le lama mi an han kuk chuan kan chak deuh luka tang te chuan an lo chhon ve boka chu tianga rei fe an rik nuwa chuan an re ve ta zan khatna po thom chu atha ang reng le maya hemi zan hian eng em ma chu kan tong to lo wani atuk zinga chuan ma de wa thobin ei kan rel zung zunga tuk chuan kan pe chuan ni chu achuak or chawani tuk chuan kan ei fel zo nuwa chuan rei lo te mezial te zu khomwang lein kan thu ha dam zoka kaldan tur te chu rel felin kanin pe nuwa chuan kan kaldar ta sang sang mai ke chu kan pia lama chuan ka kala ma siama chu kan chung mual lama chuan a chho ve thung ruwa tai ro chu mual mong lama akal thunga silai rik na lama chuan in to khom wat torin arwa man na kan siam bokani kan kaldar atanga dar kar chan ve ani o rang tia chuan ruwa ta kalna lama tang chuan silai chu aron puak ta dur maya rang tak chuan kan pan ngal wat wata silai rik na om vela kan rina chuan kalo ding re ani re lo te nuwa chuan ma siama po choron thleng ve ngal mai boka kanom na bor vela chuan silai zen rim po chu alanam chuk chuk mai re lo te ngai changin ruata chu kalo ngak ri ni chutia kan nga nuwa po chuan ruata chuan ron lan ti chu anei ta reng reng lo maya kan thian don chuan ruata chu kanaw ta tok maya amai ro chu chhang tu reng reng om si lo are in are vong vong maya khuwa wang kan lai an soyang vel hi ni kano thang khok roi roi bak chu hria tur dang chu om ta lo kan han hoi zau dewa kan thlang lampan hian thi sen far le zau zau thin chu kan muta kan ṭhianpa po hian sahnu hi a chhui niang tin kan chui zui ve ta ni chu tianga kan chui dun zel lai chuan kan thlang tul pik lai dewa chuan ruata ipte poi chu kan hmule ta hlol maya rang taka pan ngalin kan lawata a chunga chuan a thil ken la chu alo lakim vek boxi kan han hoi kwal vela engma mi hring emo sahnu emo nu madang lam kan hmumi alowa kan ngai chu a thazan to lowani kan han ko thina min chang chuang lawa are vong vong mai si chu tianga kan ding dun reng lai chuan ma siama chuan kan thlang lampang kho ape deuh sen sun mai kan kal le dona mi aron tia kan kal thale ta dar kar chan ve tling lo deuh kan kal leang tia chuan ruata silai chu kan hule ta ruata silai chu thingbula chuan fel takin alo in tung thazan maya mak kan ti na ngai na chu kan hreto lo khop mai thingkunga chuan lonin ring takin kan thian paruata chu kan han aw le wak waka are vong vong mai sia kan bul vela chuan numa engma motor chu om to lowa kan be dong to hle maya ruata chu choma chung chu kan zong ta ni thil om mi alo zonang vela niya kan chaw deuh chu thu ha cholin remte kan han ruata
kholama chuan ho wata midang hanpun mai te chu kan tum ut to ni engpo ni se hemini hi chuan tuma ti boilawa zon ni len chu kan tum ta ni lenga kan zon hnuwa po chuan thomemo nu madang lam le thla mo tur po om chuang lowa ni lenga kan zon hnuwa chuan beidong deuh chung chuan kan buk lam chu kan pan ta ni zoi muanga kalbe be chuan rota chanchin chu kan soi dun mel mela kan ti mol mol lai chuan buk po chu kan hnai to hle mai kan buk bula tui kan lakna kianga chuan putar samtruak war vek to khabe mul sai em mai hian kan bela chuan engri le moni hi alo puwa hau mai ni chu asen nge maya ka ṭhianpa chu ka ko mu wata ading chot mai ani po chu aphuzok maya ke po chu ka multhi chu ading sung thei kan thom chu a hria nge ni harang tak chuan tui kan lakna tui kong lama chuan akal bo ta dai maya he thil thleng hi mit khap kar le kania abo chung kha kan buk chu rang takin kan pan hal ani sia buk kan thlen chuan kan bela chuan thisen chu alo om noi maya tlaya kan rin lea tia erong kan bol sa po chu kan pai vek bok mak kan tin kanom chu anuam to lo hle maya kan bel te chu kan sil fai zoka erong chu phur lo zat chuan kan bol le ta ni rong bol te kan pe phel chuan chu kan ei tamea choi chu a har ngei mai kan ei na te kan ti phel hnuwa chuan khuwa po chu thim chiang to khop maya thingpui hangin pain mei zial te kan zu le wanga ti tur chu awmna tuk lo boka kan muzal tamai maya hemi zan hi kan hu phur le maya chhun lama kan wak chaw bok nen kan mutthilh tamaya tui taka kan mutlai chuan kan buk chhak thing hmuna tang chuan kan ṭhianpa o chuan ron kota kan wa han har chiang takem achang le kan bul vela thing chu ari le hum mai thina thli chuan kan buk chung chu ala mayang ti hlawin kan huan trai maya khuala chu aveng vuk mai bok sia thom chu are ta deu kan han thoren rona reipo kan tholawang tia chuan kan ṭhianpa o nge mai chu kan buk hual chuna ai ta chiam mai le kan hlau dun hle maya reife kan buk akal hual hnuwa chuan kan buk thanglama chuan ai thata vau mai le buk kota mei chu kan chem eng le hlu maya thom po chu are duak mai meite kanai du tok hnuwa chuan buka chuan kan luta kan mu le maya jing chu ni wat se kan wa han ti take kan mu tran chau tia chuan tui kan lakna konga tang chuan kan ṭhianpa thla ni ngei tur chu lokalin aron he hadup mai le rang takin lai chuan kan el ngal wata engma kan ba mule chuang lowa voili vel chu angayang chuan aron ti le thina kan ṭhianpa ni lovin a thla ni ti chu kan hriat awang chuan kan ngai poimo du to lowa buk chunga kan thut reng lai po chuan pona kan mei pui che kianga chuan mihring hlim thla kal zut mai chu kan hmuwa kan phuzuk mai thudun chotin kan silai kan tin kwal zut to mai ni mut po kan tum to lowa ni ber maya jing khowa don haya chuan kan lo mu hil ve se kan yang chu sawa sham ni chuan min ti har hlol maya ma siama chu alamu hila ma siama chu kai thobin cho thing te chu phun zung in man mo tak chuan kan bu chu kan kalsan ta kanin betlem khop maya kongchan ve kan kalang tia chuan thingkung hlim hnuaya chuan kan chola kan chol lai chuan ma siama chuan kan chung lam chu enin an ko vu maya engei ena mit khap mi alo le ngalin ni ena kan tia min chang lo hrim chung lam kanen ve chu karai le karap lutuk kaw tuar mai kan chunga thinga chuan ruata chu aril pom tron chung chuan alo nui hur mai ni chu kan hlau lutuk chu kan tlan ngala tha te chu a khor zoi to mai in belo chuan kan kal vut maya thui fe kan kal hnuwa chuan kalin be ve ta chawa handing hlekin kan thil mu chu rap thla kan ti thu te chu kan soya munun le chu kan du to hlol lawani chhun laia chuan khuwa chu kan lut hlol maya khotlang hruai tu te le ruata chung te chu engkim kan hrilhta ruata chung te bulai ro zep then kan nei thung atuka chuan khotlang zong tur zon ral an rel ta ni zana chuan ṭhianpa ruata te na chuan kan lenga a chung te chuan riak ngal tura min ti tlata wang chuan kan riaka ruata om ve ta lo chu kan khuwa chu harin kan ngui nge maya ruata chung te la trap to kanom reng box sia ril ru chu akal thui du ngei mai
zana chuan kan mu har vak lova ma siamanen chuan kan ti luama kan mu hil ve mai bok dar som pahnih vela chuan ruat ate in hnuai ar chu khoitu omang mai hian an ai nuaya vokla chu an tlan kual puat mai bok me nen chuan ruat apa nen chuan in hnuai lam chu kan pan thuaya vok chu an nguk hroi maya an lo tlan kual puat mai bok kan juk thlen thlak chuan an re le mak sia arin kanin lea a then an lu alo bunga a then an ko chung ta chu alang huang mai bok arap thlak letling hle maya ma siamanen chuan ṭhianpa ruata thla thil ti ni nge ya kan ring het bur maya ruata pa pazwala chuan kafapa hetiang emin an chengai lovania I thian te po kan kho har lawin an lo ria hi thlamuang takin ro tin a fapa thla chu a hau ta ni hemi zan hian kan mutlem hle maya thil dang engma kan tong to lem lovani atu zinga chuan arwata zong tur chon khotlang pa ho le tlangwal then rual tha te chu kan chuak ta a hmun kan thlen chuan ruata bo tran na te chu ko hmuin kanin sem dar ta ni chawhma tha kan zon hnuah po chuan hmu ti chu om thei si lo kan bei chu adong tlang to ngei maya in ko khomin an lo thlen kim hnuah chuan naktu ka zong le tur chuan kan trin ta hlomani in ko khomin an lo thlen kim hnuah chuan atuk lama zong le tur chuan kan hota ma siamanen chuan hnu kan khara midang ho thui ve fe mai an kal tuang tia chuan kal ve chawin kan ṭhianpa ruata bo ringot mai ma kan ti thu chu kan soi le ta thui fe kan kal tuang tia chuan kan ma hian mechhia pahnih hi kalin an phun sep maya phak tuma kan han kal chak vak po chuan kan phak thei mi alova kongkuala an liam chi a hian kan phatrep zela kan han kal zo chi a hi chuan awmna alo hla le to ṭhin hle maya thlibeng zong chuan an tong ri kan hreta an mi zon chu an hmu thei der si lova asilai an hmuna bul na thel hnuaiah khan awm reng sia an ti ta ni kongkuala chuan an liam lea ma se kan hmu ta lo renga kawmchar le thlang chu han kal mai ol samani si lo kan ma kalte chu vatin kan ko boka nakina chuan phakin kan thil hria chu kan soita kan let le thuaya a hmun kan thlen chuan silai kan hmuna bula chuan na thel vum deuh ton chu kan haya kan ṭhianpa ruata chu kan hmu ta ni a ruang chu alo la him tha hle maya apuma hian kutum leng vel hi alo kwa a ril tlem chu alo bo nge hlang te siamin kan zon hota ni ile damin kar hi engchen nge nisom ni panga thlasari sang ni pakua zandar kwa gauhati tangin mexicap mizoram lampanin a ron chuak chia chuta chuan kanu le kanu pui ka phanu le midang pali te chu lungmuang takin an chuanga thui tok fen tlan hnuah chuan a then an mu hila a thenin phone in an chung te han be mol boka tluang takin silong a ron tlan pela zan khua chuan a ron tlana silchar a ron hnai to hle tia chuan khopakhat kumra an ti emoni chu camera velin ana thleng lo tia chuan driver chu alo mu hil sek nge ni don ni chu motor chu kong thlang lama jingdar nga le achan ve vela khan a thlok liam ta zoi mai le motor thlok tha zoi chuan thingkung a juk su ta bur maya chu motor in thing a sut bur force na lutuk chuan kanu pui le kanu chu avar chuak tanut maya a hnung lama chuang ka phanu le a thian te ho po chu a hnol khom ta rui mai ni motor tanga thlok chuak ma sa jok kanu chu a per hlate ma wangin motor ron let le thok chuan a del phak lova atla hnai zo kanu chu motor chuan a del taruk mai ni kanuan har chuan hnuah chuan an chuan motor chu a che sual nge ni ti a hai lova a thowata ma se a ham hai lutuk chuan eng han ti vak ngaina hrelo chu motor chung chu azuk bia boyi azuk ti vak vaka ka phanu chuan anu khongya pi alo ti ve wat bok kanu chuan kanu chu zong wata amu zo ta lo maya kanu tin aw teng tunga kanu aw vak chu kanu chuan lo hriain he ta hi ko me motorin min del betlata ka che theilo aron ti tham triak maya kanu mang ang lutuk chu motor chu choi kanan tum ngial thina ani meiche om nem tan chuan khovel choi kan tumang chawani rilhtu chu afim lo alo fim ve tela motor chunga la om te po liam na lutuk anon lo ti a hriat chuan kongpui lama awa chhuwa tranpui tu tur zon cho tumta
rinai da in an tholiam na chu alo sang sia me chetan chuan hanwa chhuana chi alo ni ozong long maya lama vio ma se motor tlan tok chu anom ve renga motor lo tlan a hmu piang chu lo awin alo phar vak vaka ma se an tlang na thuk ve deuh wang le motor ri nen kan nu aw le ban valo vai chu to manan mu phak si lo wa chunglam hian rem hi alo ruat fel thlip thlep zel zonga ni ang chu ani chu an hoi zau dewa a chak luka chuan lungpong sang deuh mai hi lo oma chu ta chuan han ding kang ta ni chu ta tang chuan kongpoi motor kal chu han mu phak ta nakin dewa chuan motor lian hi ron tlana kan nu chuan to el chu vai lo lawa aw teng tung bok vai driver chuan aron mu fu ta hlok maya motor tang chuan ron chukin thilom zia chu an hre thiam ve ta nga la ti chuan konga motor lo kala piang chu an lo phar ding ve zel bok na in namdang driver ani zel sia thanim takanam hnuwa po amuna tlan thak tum reng reng anam lo zuk nia kanu thin ur mangang to box si chuan win zet mai hian miram pui ta cheu heng hung mai a han ti bor bor chung po in pen khat po an chuk chuang mi alawani chu tianga kanu motorin adel be tlat chu motor chuang ve tho tlangwal pakhat fel tak mai chuan alo boi pui ve ngat ngat boka ka phanu ta thuen ho po chu eng tin tin emo motor tang chuan alo wak chuak ve thei ta sha mani thil mak em mai chu hliam ti tham na lu tuk soi tur nei chu kom mi alowa kanu pitar kum somre pathum lai mai ni to motorina adel be tlat mai chu atuno chuan a hmongam tho lawa ti theiro eng ma anei silo atong trai mol mol ringot mai ni chu vele ka phanu mangang awrol chu chunglam khian alo hre rang kher mai le thian chan thi ngam sa sang ma jam ngai lo zum le hriam kara po kapal nge bung kangal tingam mizo wal rual anon thleng ta zung zung maya mizo nge khama chon man mo takinan zuang thanghal sup sup maya in thaim lo jam reng reng su mizo tlangwal kan ron thlenge ti le atul tul chu an tinghal char maya kanu motorina achil be thlat mai chu kapi I thaim zam mi su him takin kan la chuak don che nia tin an tong thamwan ngal bor bor maya ti chuan le motor chu mi pariat vel hian 1 2 3 ti le choi chuan ruala chu motor pitar kum sore pathum lai ni to dimna le lana tel mi alo del betlat tu chu mek bo chu mizo tlangwal rual ma chuan ri na reng anei talo akang tabu maya chu tianga kan lai tak chu mizo tlangwal pakhat hian kanu chu zo em hena pot chuak ngala hei hi ni thile damkar hi engchen nge ka ti chu kanu tlak na hi khuar haruam deuh amaleng tok vel chia khuar deuh hi lo nia motor le thokin aron del chia hian motor ina zong zong hian adel phak lowa leipong ve hian lo chan him ta hlawani chu tiang ni lo se chu kanu hi phernuai theidin hun adinga hetiang hian mitam tak an boral to re ngani